Chi bai le mi zo no pangte in tang kan lo le le ta voina chuan na sang en hau chun zo mang u o zo na te kan in zot le do na uluk devin in lo en don nya in ringem driver chuan motor an khal thina kan du na hmuna min hruai thin ei tur siam tu chuan restaurant ah te ei tur tui tak tak an siama an ei tur siam tui tak tak te chu par takin kan ei thin lemziak thiam chuan milem moi tak takin an ziak thina an lemzia te chu in chung chei moi nan te kan hmang thin lumet tu chuan lu an met thina kan du dan angin moi takin min me sak thin mechanic chuan khol thil chi sang an siam tha thina kan bungrua achiatin mechanic kan pan thin pilot chu tho theina khal tu an ni a ramdanga zinnan tho theina chu kan hmang thin sipai chu indona an kal thina ram an veng him thin khalatu chuan kan tha an la a thalak moi tak tak an siam chuak thin ukil chuan thubuai kan nein kan tan an ding thina kan thubuai te min rem sak thin zai thiam chuan moi takin hla an sa a an omoi tak mangin min oi tlei thin kan soi tak te kha kan le sharingem zo na in zot chinang o tu in nge motor khal thin kha driver ei tur tui tak tak kan ei thin te kha tu te siam nge ei tur siam tu te lem zia nge in chung che moi nan kan man thin lemziak thiam tu in nge moi takin lu me sak thin che lumet tu kan bungro chha te tu in nge min siam sak thin mechanic tu in nge tho theina khal thin pilot ram ven him na in do na agal thin te kha tu te nge sipai kan kha moi tak tak ala thin tu kha tu nge khalatu tu in nge kan thop wai te min rem sak thin kha ukil an omoi tak manga min oi tlei thin tu te kha tu nge kha zai thiam na sang kan lo zir zo le ta heng lo po hi na dang tam tak a oma eng na po hi a za oma mi zo no pangte chuan tho she kan nei tur ni lo eng na po tai ma le rin tak kan tho chuan a lo tin thei ve kan ni muno mi tm lo subscribe la like bok tur o video dang po ilo enzel don ya bye bye